thlasung mi takle dam thluam mai Leo Carter ka hmu masak ber khan kumsom pasari mi chau ni in Chicago hun tri bai lai bera cheng meka athu soya wang khan tual that tu mi pathum lai chu tan ina khungan ni pha alurua chuan .38 caliber mu chambang ala om Elijah Baptistan an venga chome zuar akaklum lai mu awangin an hnu an thup nana asilai mudon kha hani Leo le athian Leslie Scott chuan basketball an lo khel mek lain kumsom paruk mi lek ni si voisom thum zet man lo tok to Elijah chuan an venga chome zuar Sam Blue chu ador kota akaklum lai an hu ani kha Leo chuan Sam chu an open te tangin hreto a eitur nei lova kanom chang po in hei hi lo evera u ti in eitur min pethin ati odam deuh hian Leo chuan damdo ina kavakan truma athi ti min lo hril khan kathil hmu kha kapuan nge ngai ani katita ani ati mita hmutu thu soi hi chuan thila ti theya kota in king anom changa hun poimo lai ber ni thin chu mita hmutu nge in thil thlen dan chip chiar tak maya an soi lai hi ani thin Elijah Baptist chuan chu alo hria Leo Carter le Leslie Scott chu thu soi theilova da that aril ruk ta ani ti chuan Elijah le athian pani te chu an fe chuak ta a Carlowa Leo le Leslie te thian dun chu Leo u Henry anen an pathuma an kal lai an vanang chinga mun birulaya hruai thangin silai chuan an tin ta a Elijah kazin chuan Leo nena ka holo chea ma se hei hi kati nge ngai tlatani ti in asilai chu Leo nar kona atina akap ta ani silai chu apuak dur maya amu chu tle masir zong deuh hian aluta Leo amit dinglam chuan kho amu theilo ngala silai mu po chu alua chuna tang ta ni lei atluk nu chuan voi khat dang akap le a ahnung zang ru sir lam in chi hnia aron ver zok maya Leo chu rem lo zet hian a boka a u naw pa le a thian pa nai set sota an ka plum lai chu clearin a thi der taringot maya ni Elijah te thian zo chu an tlan chiat nu chuan engtiti na mo awak chuaka ti chuan makdeuh main aron dam chuak le a alua silai mutang ero lak chu ngam ani to lo wangin apai tarengani na chok na chak ber point a chok zo lo tur luna nei chung khan Elijah an Sam Blue aka hlumna khan mita hmutu thu hretu am chhun ani ta a rorel tu ten athu soi chu an poma Elijah chu kumsom riat lungin tang tura shem ani ta ani Leo chu thu hretu am chhun ni ma se mita hmutu ngai thu soi chu pomtlak ani ti in mi pathum te chu an dam chung hun zong zong lung ina mang to tura khungshan an ni pha ta ani Leo Carter hi kamingai san zong tak mai ani anun na hiala ta na hlau thon amang ti hre chungin dignain huna chan theinan aron pen chuak ani mita hmutu thu soi ka ngai to chu apiangin kumsom ni aliam to hnu po hian kamitla aron lang le thin nie mita hmutu thu soi hi chu a oi ombi kalom chu tiang che chuan history kan zil don point mita hmutu thu soi chu abu karit hle don ani Isua Krista chu Pathian fapa ani nge yem ti chungchanga po ni se ma se mita hmutu thu soi nge kol that kan nei an thu te chu Isua nena kho sa ho ngei te thu le la ani em azir tir na te ngai thla in athil makti te an mit nge in an hu em athila yan hu em thina ne in athole an ti chu mit nge ya hmutu te thu soi kan la nei em kumzabi pakhat na an journalist te chuan mita hmutu te chu komin zona khir tak tak zotin adik thei ang berin Isua Chanchin chu an ziak ve em heng zong zong ba ka hian thil poimo dang ala om apom ve lo tu te soi sel na adol zoem chan na pom om tak ka mu be sein hetilam Chanchin ziak tu mithiam ming thang Dr. Craig Blomberg the historical reliability of the gospels ti bu lo ti chuak to chu interview turin kein pu cha ta a Blomberg-a chu amel en reng reng po mi fingani ti riat tak mai hi ani a fiduk le in chi ni zeta sang chiar lampang ani a asambuang toy te chu mazongin du da dewina khuithla a khabe mul buk dewanaya tarmit frame nei lo cha deuh mai hi abun bok a high school kal lai pu athiam theiber pol national merit scholar Trinity Evangelical Divinity School atanga magna cum laude graduate ni kha ain me em ani mithiam rintlak le bel chian dol kha ka zong ngarongara athu soi hre chiang zep nei mi alawa thudik soi mai tur chi ka du'a Blomberg-a hi kamizon chu ani ti in min ko muani ti chuan Denver lama chuan ka thlok pheita ani kha Craig Blomberg chu Isua Chanchin ziak tu te thu le hla Chanchin tha buli te tia kan hriat hre chiang ber pola kan ramin kan nei ani a Aberdeen University Scotland atangin New Testament a doctorate degree amua anhuwa Cambridge University England a
Tyndale House Senior Research Fellow ani zui ngala khovel ramsang sanga Isua Chanchin Chuitu mithiam rual zinga atel lani chu kumsom pani zet chu Denver Seminary New Testament professor na athok to a ale khabu lo zia to te chu Jesus and the Gospels interpreting the parables how wide the divide ti tele mathai le Corinthon khatril fi na te han ni a Gospel perspective ti bu volume ruk zeta cha khan editor ani a Introduction to Biblical Interpretation ti bu po midang nen an inzia trom bokani Reasonable Faith ti bu ale loman po dong hial to Jesus Under Fire ti ate khan a article kan mu a Paul shanga member ani na te po Society for the Study of the New Testament ti te Society of Biblical Literature ti te le The Institute for Biblical Research ti te an ni noklom rin ang ngeyin a office at chuan chuara leng lo le khabu muntin maya an lo oma anekta ya po le khabu le maom ma se ka hu masak ber chu history bucha pui vai vutina bo pot chuk mai ni lovin afanu te milem zia sak moi de maya an chei ramsalem te inlem te le pangpar lem te uluk dewa a frame aziak tu Elizabeth le Rachel ten an autograph club abanga atar te kha an ni thung karil ru te te chuan hepa chu athluak a that ang bokin aril ru po athatela ni hi katia Blomberg-a thu soi reng chu chiar kop kan chu a fel thlap ang mai hi ani veka ni e ahun masalama math zirtir tu alo ni to atong kam chea a film khur ema a hriat chian chin ba ka phu abel eilo kalo zon ruk ang ngei chu ini hi katiril ru a athu thleng tung sang ut maya chuan a thu a coffee no adoma Colorado khovot vin takti ziom tur chuan coffee chu ka inpui ve ta a Blomberg-a chu thil ni na tak soi ngal mai chi ni ka ngaya wangin engma pe hel lovin ka hriat du ber chu ka zot ngal chop maya hei hi min lo hril fiate tin zam lo deuh mai chuan ka zota mithiam mithil chik mi inti chung hian chanchin tha buli te hi a hming putu te zia ngei ani ti hi pomchi ani em tin Blomberg-a chuan a coffee chu dokana chuan a da a ngun deuh mai hian min ena pomchi ni e ti in min chang phota a thu thleng chu ngengin a soi chun zoma chanchin tha ziak tu dik tak hi chiang takin kan the to lo ti hi chu phat rual ani lova ama ero chu mathaya che khon tu Isua zirtir ni bok khan buhma saber hi aziaka Johan Marka Paula thui hruai khan Marka hi aziaka Luka Paula doctor ngai na tak ti hriat khan Luka le tir kau te thil ti hi aziaka ni ti hi kaushan hmasa hun lai atang to khan an pom dan ani to atia aziak tu nge an ni ti chu pomlawan omem ti in ka zota heng chanchin tha buhmasa pathum te hi chu chumi zia zok chu ani lo mo han ti turan om mi alo in hialna aungai lo ti in min changa chu po chu lo ni se ti in engkim mai chu hria chian ka du'a min lo hre thiam la heng mi te hian ziak tak tak si lovin an zia nge yani e ti in tu te poli ne mo an pu thluk mai te ani thayem ka ti le shrama Blomberg-a chuan a lu athinga ni lovang I hriat tur chu aziak tu an ti te hi han en mai chuan ziak om tak kha an ni hlom lo ani atia anui suka Marka le Luka kha Isua zirtir som pani zinga po an tel ve lawa mathai la chu che khon tu mi te huat ron Isua phatsan tu Juda Iskariot ti lawa chuan sul nu por ber mai kha ani boknen Bible an seng lu ve tak lo tlai khon nuwa thu ziak ten en khan han khai khin chin la an minga tang kha chuan an pomom dai zok lo masin Philippa ziak Petera Mari Jacob ziak ti te an ni hloma Mathaya Marka le Luka han ti te ai chuan an bukarit dai zok turanga yan ni chu wangin izo na chana chu hemi te hian an ziak tak tak ani lo chuan aziak tu an ni tia pom thup mai chu acha kom vak lo ani ti in min changa ani mel le chuan ka hria ma se chanchin tha ziak tu pakhat ala mai lui ngar ngar maya Johanna ve thung hi ti in ka zot chun zom ta a michal lang tak mai ani a Isua zirtir som pani te zinga atel ve nge nge a Jacob ale Petera tenen Isuan hun poimo bika asom shan thin mi pathum zinga khan atel ve nge nge ani ma se adang lambi nge yelom tin Blomberg-a chuan a phalowa Johanna ziak chia hi aziak tu chungchanga in hial na om chun chu ani atita a aziak tu ming hi chu Johanna ani ti chianga ma se Isua zirtir Johanna nge Johanna dang tia zona a omani atia enro edi za somni panga borvela khan Christian thuziak mi pakhat papaya sakhan Isua zirtir Johanna ti le upa Johanna ti in soya mi pakhat asoina nge ni a misang asoina ti chiang to lawa he thuziak ti lawa chuan Isua zirtir Johanna Zebedaya fa pa kha chanchin tha ziak tu nge yani ti hi
mitin pom dan ani ati ani chuan Johana zia chu ani ringa mi ti in ka zot non le a ringe thuziak sang han en po hian Isua zirtirin azia nge yani yang ti ka ring ani atia ama ero chu abu chung thungun taka han chiar hian editor tu inemo an thual that hi atop lama hian om ni na langa ke chuan Johana hre chiang te tu inemo alo chul ma mani poin engkong rawa sut ka shelem lo ma se thil chiang takero chu buhmasa pathum te ang thau khan mita mutu nge in azi ani ti hi chu achiang em ani ati Blomberg-a min chan to na china chuan kalom viawa ma se thudanga kala pakai san thei hri lo chanchin tha chu tu berin nge ziak ti hi apoimo hle in ka hria engkim chiang fek fo ka hriat ka du mingte kumte thu soi chhonte dik ta ka hriat ka du ani ka coffee chu ka inzawa ado kana chuan ka no chu ka da a ka pen le ka puan nen chuan ka in ring le ta a thuk zo ka hai chu ka du ani mathaya marka le luka khan han let leila chanchin tha an ziak nge yani ti fin fiana engtenge kan nei ti in ka zot ta a Blomberg-a chu ron kun hnaya soito ang khan edi za somni panga a papaya sa thuziak kan hua marka khan uluk takin petera thule la kha aziak thla ani ti asoya asoidan tak phai chuan ti sual pal pakhat ma anei lawa thudik lo ze tela nei lo ati nge papaya sa chuan Isua zirtirnate chu mathaya chuan alo vong tha ti thu aziak bok ti chuan edi za somriat borvela irania sa thuziak kan nei le a chanchin tha ziak tu kan ti te kha aron nem hedani helai hi han enchin ma te tin lekhabu pakhat hi aron la chuaka irania sa tong ka chuak ngei chu achiar ta a petera le pola ten roma chanchin tha an hrila ko shanan din lai chuan mathaya chuan chanchin tha chu hebrai hausinga an ma ni tongin ati chuaka roman chu san hnu chuan marka petera zirtir le atong le tu ni bok chuan petera thu soite chu ziakin min von that saka luka pola thui hruai chuan ama zirtir tu thu le hla chu abu ina da boka ti chuan Johana kan lalpa zirtir akianga om reng chuan Asia a efisa sa om lain chanchin tha aziak bokani athu soi chu ka zia chhon zo chuan ka dak chuaka ole hei hi han soi chiang te katia Isua zirtir mathaya le Johana te Isua zirtir thau petera zui tu marka le luka historian le pola thui hruai ni bok te kha kumzabi khatna a journalist kan ti tu rang chuan lo ni ta a anni hian an ziak nge yani chuan mita mutu te zi ani kan ti lo vek po in mita mutu te thu le la an zia chhon ani kan ti thei ti na ani mo ti in kan thu soi chu ka han khai khom do na ka thu soi chung zong chuan Blomberg-a chuan ka tong kam mal tin mai chu ngun takin a lo ngai thla a ka soi zo chuan alu abu muta te reng mai tin min chang ta ani chanchin tha chung chang bi ka karil ru la ti buai tu thil dang ala oma an zia dan kal hmang hi hriat chian ka du ani lekhabudora kan han kala mimal chanchin zia na bu kan han kewa chutiang lekhabu le chanchin tha an zia dan kal hmang hi ainang lo hle maya khatia mi in tu ema chanchin a zia kan chiar chuan an chanchin chip chiar takin an chui thina ni ngaya ma se marka ziak te hi han enila Isua pian thu tak ngial po ziak lawa Isua nau pan lai hun kha chu zia loya nei lo chutianga ti loin Isua rong bol dan kum thum chung vela mi a khan ain sorbinga ahun top kar man dan kan mule ani maya hetiang hi engtin ngei hril fiang Blomberg-a chuan akut zung tang pani aron lectura achan pani a oma pakhat chu man lai thu zia dan kal hmang ani a adang le chu theology chung chang ani atia hetianga an zia chan ber chu an hun lai khan mimal chanchin an zia dan kal hmang ani a tun lai huna kan ngai tu na ang hian pu ve lawa thil thlen dan induta han zia po an tilem lo mi thu soi an soi ang chi a zia chhon ai chuan an thu soi tum an zia chhon chuan an du tok mai thin man lai Greek le Hebrai tonga khan quotation mark po hi an nei lo hrim ani chanchin an zia tur kha chin chia tla kha an ngai na chan ber chu kha an mi soi hne na tang khan zir chua tur a om nia an ngai wang ani a chu wangin chanchin ziak tu te chuan an pian le mu na zong nen ziak vek kher loin zir tur om ni an hriat hun la ya khan an in sorbing thin ani atia ani chuan theology chung chang ti kha enge a om zia ti in ka zota tuna ka soi zo chian en khan a in zul hle a Christian te chuan Isua nun le azir tir na te le athil makti te kha thil ro pui tak nin ngai ma se Isua kha athi nge ya athau le nge ya ni ti kha fin fiana om si lo chuan chumi awang chuan mi hring te chu ngai dam kan ni a chan dam kan ni ti chu thu om se nei lo ani tho don ti an hri ani chu wangin marka bik phei hi chu chanchin traziak tu hmasa ber ani angin Isuan ahun top kar man dan
athia athole hunlaya khan a in sor bing ta ani crossa Isua thina poimo zia kan en hi chuan a hunlai ngai to in hetianga aziak hi thil ti om takani ti in min shilfia ta ani chanchin thabuli te ba ka hian mithiam ten q anti chu German tronga khwelle thunhar anti chu om boka mathai le luka hian an trong kam man le an thu zia te ain an em awang hian markan alo zia to ami chu an la chhong then niang ngai ani a chu ba ka chuan mithiam te chuan mathai le luka hian thunhar dang q anti markan a man ve lo omin an ringa q anti hi enge mo ani chia le ti in Blomberg-a chu ka zota ngai ruat na ani bera ti in min changa a thu thleng heng chuan a han thurem phota Isua thu soi then khata zirtir na then khat la khom bukhata an chil khom nia ngai ani an zirtir tu ngai san zong takte thu soi la khom kha ti dan tlang lon tak ania zai thiamin an hlamoi zual album pakhata da khomin best of album an siam ang hi q chu ani bera ma se soi to angin an ngai ruat na mai phai zong ania ati ma se q kha mathai le luka ma khan alo om to ani chuan Isua chungchang zia na hmasa pol ani don ti na ani a ani chuan Isua chu tunge ani chia tia hriat thar tur min nei tir thei ka ring ta a zo du dang kala nei ka ti a q ati atanga an lak khom nia ngai te chu tel lo ta sela Isua chanchin engang nge kan huang ti in ka zot ta a Blomberg-a chuan akhabe mul chu achula in chung lam chu thlirin angai to wang phota muang chang in min changa atong kam man po afim khur hle kan hriat tur chu q chu thu soi lak khom ani a thil thleng chanchin zia na bu ani lo awangin Isua chanchin han ti danglam thei tur ni na lang lo ti min chang phota a soi chun zom zela chu po chu lo ni se Isua khan ama ain soina chin chia tlak tak tak anaya entirnan finna ani thu te le Pathian in ama kaltlangin mihring te ro arel sakdon ani ti thu te soya q atanga anlak chhon niarin te po hi om lo ta sela chanchin tha in asoi Isua ang tho hi kan la nayang ati hemi chungchang hi zobel kala duwa thil mak ti thei ni in kan la muang em khatia soito ang khan thil mak kan ti chu thil thlen dan chanchin zia chhuwa khani a chu tiang chu q a om velo thu soi thazual nia ngai lak khom ani ringot atia athu soi lai chu cholin dokana a bible da ake ngun to em awanga chul de urup to hi ala a entirnan luka bungsari chang som pariat atanga somni pathum le mathaya bungsom pakhat chang ni atanga chang ruka hian baptistu Johanan amite Isua nena tirin Krista Mesia an nga mek chu ani nge yem ti azo tir thu kan hmu a Isua chana chu kathil makti te kha ngai tu sela middel mitavara bengong atidama keakal theilo atidam boka michan haiten chanchin tha chu an lo dong ta ti vashil ro u ti na lo chang ani chu wangin q an ti a po chuan Isuan thil makati ti chu achuang ani ati Blomberg-a mathaya aron soi chu awang chuan zona dang karil ru alo langa mathaya kha Isua mit nge ya mutu nia ngai ani chuan Isua mutu nia ngai velo marka thu ziak chu enga tinge alak chhonang mathaya chu Isua mit nge ya mutu ani chuan athil mu te chu enga tinge arin jok lo Blomberg-a chu anui suka marka khan athu zia kha petera mu ang chia azia chawin omzia nei theyang atia isoyang khan petera chu Isua hnai bi ka om kha ni a zirtir dangin an mu lo le hriat ve lo mu le hriat anei don ani chu wangin mathaya chu Isua zirtir ni ma se petera thu soite kha chu marka nena tanga lak chhon kha thil ti om reng ani atia ni e ani mel khop mai tin ka ngai tu ta ani Blomberg-a chanchin tha hmasa pathum min hrilfiana chuan kalung oi hle maya heng buthum te hi an thu zia kalmang ain anawangin synoptics tia soyan ni thina thirna inang tlang ti na ni chu wangin tun tuma chuan Johana ziak lam lu chil ka duani chanchin tha buli te chiar to phot chuan synoptics le Johana ziak danglam na chu an muhal theyang chu wangin anin kalta ti na ni em ti ka hredu ani synoptics le Johana ziak te hi an danglam na min hril theyem ti in Blomberg-a chu ka zota amit chu ameng deuh ko ka zo na thata kani hemi chungchang hi abu a chuwa tham a omasin atia ke chuan apoi mo zual chau ka hria du thu le chipchiar taka chui po ka phut lem lo thu ka soita ka chuan a thu thlenga chuan a han thurem le te a ni e Johana zia khi chu synoptics ti ai chuan adanglam alom a han ti phota bumasa pathuma langzinga ui humzat lek tur hi Johana hian a ziak ve a chu po Isuan a hun top kar a man dan chungchang a phei chuan adang lambi khle mundanga ero chuan anin zul viau thunga azia dan kalmang po hi adang lam hle ti a mu thaya Johana zia ka hi chuan Isua tong kam man hi adang dewa
sermon thui tak asoya higher Christology anti Isua khan pa nen pum khat an ni ziate Pathian ani na te kong le thutak le nun na ani dan te tho le na le nun na ani dan te kha kan hmu bawk ani atia ke chuan andang lam na chan ber hi enge ni ta ang ti in ka zota kumtam tak chung mi te ngai dan ni reng chu Mathaya Marka le Luka ziak te hi Johana khan a hmu vek to a zianon le chula ti to lawa a bel chana tur zia mai kha adu to kani ti ani a tun hnaya hian ngai dan dang deuh lo om ta chu Johana kha chanchin tha buthum te a ain ngat mi lawa a thunar man te le Isua chungchang a thlir dan po adang lambi kani ti ani Johana theology chu adang bi kani ti chu hmu theya zep thu omlo ma se hei wang hian anin kalani ti na ni em ke chuan ni in ka ngai lawa a chan po hei hi ani Johana ziaka thupui poimo kan hmu te hi atluk pui chu synoptics a hian kan hmu zelani atia a thu chu soifia deuh nga in ka hria synoptics le Johana danglam na lian chual an soite thlang chuakin a soyang chu ani nge yam ti chu fia ka du ani Johana hian Isua chu Pathian ani thu aziak chiang hle maya chu po midang zia hnu fe a azi ani awangin a phua belani ang tian oma hetianga Isua Pathian chungchang hi synoptics ami min ko hmu theyem tin ka zot ta a theite reng mai azia dan phu ngai nang lawa ma se hmu tur chu a omani atia Isua tui chunga akal chanchin Mathaya bung som pali chang som ni pahnia atang som thum pathum le Marka bung ruk chang som li panga atanga songa pahnia kan hmu kha than ngai tu ala lelin chang sanga Greek chungami letling kim chang lovin Isua thu soi kha thlambuang takin omro keima kani alom lausu tia da ani loma kha kha Johana bung ria chang som nga pariata Isuan Pathian ming ama ain bela oma ani thu asoinen khan ain anga kha ming kha Exodus bung thum chang som palia kan hu Pathian in nim buk al atanga mosi abiak chuma aming asoi kha ani chumyom zia chu Isua khan Thuthlung Thar Pathian Yawe nen pum khatan ni a thil ti theina in ang an nei ani ti thu asoina ani atia kalo bunghuta chu chu entirna pakhatani a adang ila neiem katia o soithau tura omatia entirnan Isuan ama soina na aman rim tak synoptics kan hmu chu mihring fapa ti kha ani a chu chu ati lai chuan kaban kalo phara ngoilok te ti pain ka briefcase chu ka zuk zena le khabu pakhat la chuakin ka phek du lai chu ka kewa Karen Armstrong tunma a nan ni thin khan A History of God ti aziaka khata khan mihring fapa ti chu mihring chaklo na le thi thei kan ni na soina tong kamani a kha kha Isua soina na kan man chuan Isua chu mihring chaklo ve tak tuara thi mai tur soina ani atia taktakani em Pathian ani ti soina tong kam awa ang lo ve ti in ka zota Blomberg-a mel chu anur deuh khup maya fia deuh mai hian atong chat chata enro mitam takina anrin dan ang lo takin mihring fapa ti hi Isua mihrin na soina tong kam ani lawa Daniel abung sari chang som pathum som pali be chana ama ain soina ni ati pa chuan Thuthlung Thar kewa zolei Daniel thu chu achiar ta a zan in larna te chuan ngai te van chum te nena local mi pakhat mihring fapa ang hi ka hmu a ma khosanga nena chuan a locala a ma a chuan ani chu an ron hruai hna ya tin ro rel na te ro pui na te ram te a nena pe kani a mitin te nam tin te le trong tin te zong zong chuan a rong an bol nan a ro rel na chu ro rel na hlun ral ngai lo tur ani a aram chu ti chiat rual ani lowang Blomberg-a chuan a Bible chu a khupa Isuan mihring fapa a in tina omzia chu han en la mi pakhat vanlal thu thlenga Pathian thumek vapan tu chungchang ani asoi chumi chuan ro rel na te ro pui na te thu nei na te anai ani kha kha mihring fapa ati chu ani a mihring satle soina ani lo ti in min shil fiata a annuwa mithiam dang William Lane Craig-a annuwa ka interview le turin hemi chungchang vek a soina ka chiara Blomberg-a soyang tho hian a soi mihring fapa ti hi Isua mihrin na soina ti anga yan oma chu tiang che chuan Pathian fapa ti po hi Isua Pathian na soina ani ti anga yan om ma se hemi ngai dan letling che hi thil ni dan chu ani zok Thuthlung Thar Daniel abua hian mihring fapa ti hi Pathian he khovel to palo lakala mihring te chunga ro rel tu tur soina ani chu wangin mihring fapa tia mi na in soi chuan Pathian a in chal ti na ani ti na lo zia kani Blomberg-a chuan a chhun zoma chu ba kha Isuan sual ngai dam theya a in chal thu synoptics a kan hmuwa chu chu Pathian chawin a ti thei ani
Isua chuan a nena an tong trai na te chibai an buk te kha apoma Isua chuan mi te ma mi trana piang kapa wana mi ma ka tran ve ang ti te asoya hei hi mihring ti thei ani rengem nilo mihring soi chu ni se thil ti om lo tak ani ang hun to bro rel na chu pathian kuta chau awmani ka han soilan ta ka tang te khan synoptics a hian Isua pathian na chungchang chu mun tin deuh thowa mu turin oma Johana soibik chi ani lo ti kan re thei ani ati chanchin thajiak tu hnung berani awang hian Johana hian hun rei tak theology an lo soito kha ti danglam theina hun anaya ti chuan Blomberg-a chu ka zot ta a Johana hian history ziak vak lawa theology lam angai poimo awang hian chanchin tha budang a hian a rintlak lo bikem ti in Blomberg-a chuan Johanan theology lam angai poimo bik ti chu kapom lova an ngai poimo zong a sang hret ti namayani ati a Mathaya Marka le Luka te po hian theology thlir dan thewan na ya an ngai poimo ainang vek lawani Luka hian mire thei te le khotlang nun angai poimo a Mathaya hian Christian na le Judaism in lai chin na riat chi na du a Marka hian Isua chu tuar tu che hlo ni ina muani an theology danglam na theu te chu soi theu tu ra om ati a Blomberg-a chuan ka zo na chu a chang lo nia ka hriat awangin a thu soi lai chu kalo pot chata chu tak chu alom theology angai poimo bi kan na yani chuan thilthleng kha ani na ang takin an zia lo pha theim an ngai poimo azirin history kha tlemin an her danglam thret thret theilo mo ti in ka zota ani chuan thuziak danga po ani thina wangin chanchin thajiak tu te a po hian thilthleng thei ani ve tho ti hi chu a hriata mi then khat hetianga mani tran hun ti chena tura history ziak danglam thin te thur chuaka rontar lang thin an oma ma se chu ti chung chuan atop tak tak thailo man lai huna kha chuan thil thlen dan in to ta zia chon topa thu zir tir tur chhop chuat tumna om lo hi chu hriat tur a om lowa zir tur engemo a omani lo chuan mi in history an zia ngai lo ati lai chuan kalo nuya chu ti ani chuan thil engkim a rin hlel om ta vek ani chu kalo ti a ni chi e engemo kong zong tak chuan ani elom ma se an hun lai thu ziak dang sang sang ten en tang khopin history dik tak chu kan hre theya chanchin tha po hi chu tiang chu ani a an theology bikin akai hruaite an ni vek chung khan thuziak dang mangin an history zia hi a rintlak ani ti kan hre thei ani ti in min chang phota Blomberg-a chu ain ngai tu awang wanga te khin thu hria thiam ol sam deuh soi tur angai tu ani atopa chuan tun lai huna hetiang hian han soi taila juda te hun ton mang hian ka soi tum tak chu kan soi fia donange mi then khat juda te an huat wanga Holocaust kha soinep tum anom thina ma se juda mithiam ten Holocaust be chanin museum te an siama lekhabu an ziaka thil hlui an vong tha a mita mutu te thu soi an chin chia ti chuan ngai poimo takan nei nge ya chu chu hetiang thil hi a thlen non le to lo kha ni chu ti mek lain history kha declare rintlak taka an zia chu min hlui ta bokani Christian na po hetiang tho hi ani a hun poimo tak ngaya Nazareth Isua manga Pathian in puan na kan hmu ani ti thuain ngat ani a kha thu kha thu takani ti chiang tur chuan history declare rintlak tak manga puan chu angai ani atia ate khin thu chuan min ti har hok maya kalam ron hoin ka soi tum chu i hre thiam em aron tia ka hre thiam ani ti nan kalu kalo bukngata amai ro chu chanchin tha hi mita mutu te thu le hla ani ti maila kumovei fe nuwa an zia chu ma khan dik takin an in hlan chhongem ti ro chu thil poimo tak mai ani hei hi mitam takin an soi ser na ber po ani a chu wangin hemi chungchanga hian Blomberg-a chu han chau ve ka du ani Armstrong i lekhabu A History of God bok chu kala chuak le a heta zia hi hanen mate Isua chungchang hi kan thretlem hle a chanchin inziahna kan hmu masak bel chu Marka zia hi ani a chu chu edi somsari nulama mi ani Isua thi nu kumsom li bor vela ani chu khati huna meu kha chuan thil thleng tak tak le Isua zoi tu ten a chanchin an phua bel te kha a in chopol na sato a hei hi Marka hi na ron ziak chuaka chu chu thil thleng ang tak ani to lawani ti in ziak ani hi kati a ale khabu chu ka briefcase a chon ka da lut le a Blomberg-a lam chu enin ka zo chun zom ta a mithiam then khat chuan Isua rong bol hun le chanchin tha an zia hun in kara khan kumtam takatla a an soi chhon na thutam tak an ti dang lam to a Isua zirtir tu fing tak ni mai kha Pathian fapa ang hiala an chuata ani an ti a khatiang kha thilom thei ani em ani lo vek po in chanchin tha hi an soi aya ma hian an ziak ti tranchan tur omem thon thu le thu bel dangin ati buai ma an zi ani thei dan omem Blomberg-a chuan a chal ti chuar nung chungin min ena onghet chat mai hian min changa
heta hian isu sang pahnih an oma chu thlir hran angai ani a han ti phota heng mi ten an soi aya hma hian chanchin tha an ziak ani ti hi tran chan tur a oma lo lo ta po ni te reng se Armstrong ngai dan ang hi chu thil khleng thei ani lo atia engwangin mo kalau ti thuaya chanchin tha an zia hun nia pom tlan ber chu liberal zinga ngai po marka hi edi somsari borvel mathai le luka edi somriat johana edi somkua ti hi ani a ma se longai thlaro khati hun thleng po khan isua mit nge mutu te kha thanem takan ladamani mi in diklo takin lo soi po ni sela hetiang zok hi alom ti thei tu thanem takan ladam chu wangin an zia hun atlai lutuk an ti po kha tlai lutuk ani lo khang hun laya thuziak dangnen khan han khai khin chin taila Alexander the Great a chanchin zia na kan hmuk masak ber pani te chu Arian le Plutarch te zia an ni a BC zathum somni pathoma Alexander a athi atanga kumzali chunga vein nuwa an ziak chawa chuti chungchuan historian te chuan Rintlâk a an ngai thawani nie Alexander a chanchina thuphua bel chu anom ngeya ma se chung chu hemi te pani thu zia nuwa lo chuak chawan ni tongkam dang soi chuan Alexander a chanchin diktak kha kumzanga chung vel von thatin awma kumzanga hnulama thon thuphua bel chu aron langtran ani chu wangin chanchin tha chu kumsom ruk nu ani emo kumsom thum nuwa emo polo ziak ta sela thuziak dang ne na chu chuan ngai mo thamani lo ati Blomberg-a chana chu kapom ta khop maya chuti rualin engemo zo fia du kala nei chewani thil thlen hun le anzia hun inkar azim na chuan thon thu phua bel na hun rem chang atlem nge yang ti karinga ingai dan chu han trom pui phot ta cheila ma se chanchin tha zia hun iti taka khan han let le taila mithiam thren khatin an soi aya ma zo ka zi ani ti kha tranchan tur aw mi ti tro tin ka zota a o ti e tir gaute thil ti bu hi han en taila luka zi ani a atop na hi zia mu mal man ani lawa achan ber po achanchin zia ber pola kha Roma a ina an hreng ani khawang khan abu kha atop deuh thuta pola chu engtin nge om tak zel ti chu tir kaute thil tia kan human lo achan chu pola an ti hlum ma azi ani arin omani Blomberg-a chuan a soi tui ta khop maya chu ti ani chuan tir kaute thil ti chu edi somruk pani nulam ani don lo ti na ni chu ta tang chuan han chut let taila tir kaute thil ti chu luka le khabu pani na ani a pakhat na chu chanchin thabu hi ani aziak ma sa jok don ti na ni chu ba kha luka khan marka thu ziak kha mang nual ani ti kan thri a chu ti ani chuan marka chu a ma le zual don ani ti chuan kum khat chau po chu han pai thlave ve ta ila marka chu edi somruk aya tlai lawazia ani don ti na ni edi somnga top lama po ni thei Isua kha edi somthum emo thum emo athia ngai ani a chu ti ani chuan kum somthum or chaw aliam man don ti na ni chu in ti thei dewin thu thleng heng chuan a thurema history zirna atang soi chuan abikin Alexander the Great ne na khai khin phei chuan news flash ani ringot ati angai nom khati ta le maya nie history a chuan kumsom thum borvel chu ngai mo thamani lo ti chutlang hriat ani reng ani ama ero chu kala du tok mai don bik lawa Isua Chanchin Inziahnate kan hmu thei ma saber hriat ka du ani ka tho chuaka ale khabu chuar chu kawapana a aya hmalama enge hriat thei kan nei ti in Blomberg-a lam chu ka hoi pheya Isua Chanchina rin na ngeta kan nei achan dam na thu te a thole na te Pathian nena anin kung kaina danglam bik te hi engti khun lai bor vela lawin tran nge ni ti kan the theim ti in ka zota Thuthlung Thar bu te hi zia ma sak dan in do ta rem an ni lo ti hi hria tanga ya han ti phota pola le khathon zong deuh tho hi zia ani nuwa chanchin thabu te hi zia an ni ve chawa polan thu a zia tran hun kha chu edi somli bor vela tang khan ani a ale khathon poimo zual te kha chu edi somnga chawami te an ni ti chuan Isua Chanchin thuzia kan hmu masak ber kan hre du ani chuan pola le khathon te kan enanga thuziak om to sa mana nei em ti kan chui angai don ani ati lai chuan engtenge om kalo ti thuaya pola khan thurin kan ti le rin na puan chuana kan ti te ba ka ko ran hmasa te hla cham te kha amang nual ti kan hmu theya chu Isua thole hnu deuh mai mi te kha an ni thurin lar tak mai kan hmu te chu Philippi bung ni chang ruka tanga chang som pakhata Isua chu Pathian tluk ani thule Kolosa bung khat chang som panga tanga som ni a mu theilo Pathian an pui engkim ama siamani ama ta tur boka siamani ti te hi an ni a henga te hian Christian hmasa ten Isua chu ang taka ngi an ngai ti chu kan hmu thei ani amai ro chu Isua chungchanga thurin poimo bernia lang chu Korin thon khat bung som panga thu hi ni in ka hria
heta hian Paul chuan ko hran ten an lo cham chuah thin dan tong kamina ziak ani Blomberg-a chuan a Bible chu a kewa min chiar sakta a heng hi ka thu don poimo ber ka hril chhon cheu kha ani Krista chu lekha thu ang zelin kan sualte awangin a thia phumina oma lekha thu angin ni thum nia kai tho ani a petera nena ain lara som pani te nena po ain lara chumi hnuwa tum khata u nau zanga ayatam nena ain lar le a chung zinga atam jok chu an ladama then khate ro chu an mu hilta Blomberg-a chuan ka soi chan chu hei hi ani cross a isu an khen be kha ama bera edi som thum lo ni ta sela pola pian thar kha thum ni bor vela ani ang pola chu damaska an hruaya Christian pakhat anania le ring tu dang te nen anin mu a Isua zirtir te a hmasa ber chu Jerusalema edi som thum panga bor vela ani khati hun lai vel khan pola chu heng thurin hi an lo pe a chu ko hran hmasa khan mun sang sanga an lo mangkwal to ani ti chuan Isua chungchanga thupoimo ber kan nei kan suala wanga athi na ba ka a thole hnuwa a in lar dan chip chiar takha a thole atanga kumni atanga kumnga inkar vela khan Christian ten an lo in hlan kwal to ani chu Armstrong ite soi anga kumsom li chuang fe thon thu an phua bel anti ngot chu ani lo dewani chiang ta kan soi thei tak chu Christian te khan Isua thole thu kha zia ka om chi alawani po in a thlena tanga kumnia an pom to ti na ni hei hi a chin chiat lak le ani ati lai chuan atang boka atong ring ang reng to khop mai tuna chuan kumsom thum le kumzanga kan khai khin to lo kumni ani chu kan soi to ati ta a athu soi poimo zia chu ka mu mai lo Isua thole na thu Pathian ani ti chiang tu ber kha mi then khatin thon thu mai mai ani a kumtam tak chung Christian ten an pho bel thret wanga mita mutu te thu soi an soi chhon dik lo wanga lo om mai mai ani an ti te chu aron pai tha chiang ta hle mai keima tan tak hian Christian na pom harsa kati na chan pui ber pakhat chu min hril fia chiang hle ani ale kha bu chuar ngeng chuan ka dinga thu sang kan soi hnem ta boka hun rei lo te chol zai kan rel ta ani khua po atlai ta a chol mi lawin hun rei tok tak chu kan ti ani ma se kan in biak na chu ti top mai kala tum lo lawyer le journalist ten mita mutu te thu soi kan zo chiang thin ang khan zo chian du kala nei chewani ka hriat du chu bel chian a dolem ani lo chuan an rintlak lo zia aron lang chuak thu ayangem mita mutu te thu le la chu kan chui chiang ta viawa thu poimo dang chai le turin Blomberg-a chu han thau ka nga inzimar turin ka som le ta a